Khaile, Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Chaltawna te hnuah bawk khan intlan zui leh nghal zar zar teh ang. Khatia Chaltawna ten a pa Ralchhinga te thian dun finrawl chu a rawn thatute hnun han chhui a, Sirpui an han chenchilh takah chuan Lusei mite chuan dikna an la ngaina hle mai tih pawh lo lang zel a. Ral ramah meuh pawh anmahni puitu tur an tawng ve leh ta zel mai kha a ni a. Eng nge an chin ni ta zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Nunrawng pasal tha thawh thumna, ziaktu Machhuana Hrahsel, Bung 11 na. Chaltawna'n pasal tha tial chunga te kalsan a, a thiante awmna a han thlen leh chuan thil awm dan a han hrilh zung zung a. Khawhrima chuan, Pasal tha tial chunga i hmu hlauh chu va han lawmawm em? Ani zawng pasal tha nun tluang tak a ni e. Engkim chian hmasa lo chuan chet pawl a ngai lo reng a ni a han ti a. Valupa pawh chuan tial chunga te awmna lam pan tha a hriat avangin Zanrian han bar zung zung a, pasal tha Tial chhunga tena buk an sualna lam chun pan zui ta. Tial chhunga te hi mi 20 zet an ni ve a, an zanriah tur pawn lo rel fel chiah lo ni. Khawhrima leh Tial chhunga an inhmu pawh chuan hlim hle. Khawhrima chuan, I awm loh hlanin kan khua chu lo ral lo chauh zawng a ni e. I rawn lang hlauh chu tihzia hle mai. Mi dik lo te chuan tuar se la, mi dik te erawh ding chang zel rawh se han ti a. Zanriah te chu han bar zung zungin, puar delh rual pah a meilum te han hnung puakin an chet zui zel dan tur ten han sawi ho va. Pasal tha ṭil chhungah chuan, Engtia chet lak nge in duh le? Kan Lalpa leh Mualkil pakhat an inrawlh tih kan hre chiang a, tiin Saitluk lam chu zai zap tak hian a han rawn a. Zahlira chuan, An ni bak tuar tur an awm lo ve. Kan kawng dal an awm a nih chuan thuhran ni se han ti a. Chaltawna chuan, A tuar tur dik tak bakin an tuar a ngai lo. Kan pawisawi lo pui kut thlak tur pawh ni lo ve a han ti ve a. Tial chhunga chuan, Aw le, khua kan kai hunah Lalpa chu keimah ngeiin ka zawt ang. Thu dik a zep a nih vaih chuan in duh dan danin chet in la thung dawn nia a han ti a. Chaltawna chuan, Nun an chan dawn a nih chuan eng pawh pawi reng reng lo, a lo ti ve hmiah mai a. Thu dang dang te sawi kaiin an inpawh tlang ta hle mai. Saitluk valte nen hian inhre sa hran lo mah se, hemi zan atang hian an inpawh hle mai a. Khua han var a, tlangval 30 dawn ten sirpui khuan han pan zet mai chu thinrimna nen an ni ta bawk nen an chak par par hle mai. Hetih lai hian thuang danga liam sirpui val sawm zet te pawh beidawng takin khawtual an rawn pan ve mek bawk a. Sirpui khawtual chhung tin mai tuk thuan bara an reh diak laiin an pasal tha leh tlangval te ram lama liam te chuan khua rawn lutin lal in lam an pan zui ham ham mai a. Tute mah inbia reng an awm lo. Pasal tha tial chhungah chuan hma hruai zelin lal in an han thleng a, luh pawh dil buai lovin lal in chu han dai lut nghal a. Chutih laiin khawhrima leh tlangval panga ten an mual kil an rinhlelh pa in lam chun pan ve thung a. Lalsaingura chuan, Ka pasal tha ber i beidawng e lo, i va rawn lang leh hma ve han tih chuan Tial chhunga chuan, Lalpa beidawn vang ai mahin eng emaw zawh tur che ka nei a chu vang zawk chu ni e a han ti a. Chutah Lalsaingura chuan, Chu zawng, tih tur ka hrilh ai cho pawhin a pawimawh ta em ni? Ka chhang lo vang che. I lal thu hi ti hlawhtling phawt mai rawh a han ti a. Tial chhungah chuan mawng pawh hung chuang lem lo hian, Lalpa, nunrawng pasal tha Ralchhinga leh a farnu pasal, pasal tha Hrangzika te thahna in hnam hnawih ve em ni? a han ti chhuak ta tawl mai chu. Lalsaingura hmel chu danglam rang ngei mai. Mahse, Lalfing kher mei zet mai a nihna rawn lang leh thuaiin, Chutiang lam lam te engtin nge ka tih duh i rin theih zawk? a rawn ti leh ta hlur mai a. Khaw mipui te pawh Lalmual lam panin an rawn liam ve ṭak ṭak zel a. Chutih lai chuan Chaltawna pawh Lal inah chuan lut ve mekin Lal inah chengrang pahnih lo intar duhna pakhat zawk chu pasal tha Hrangzika ta tih hai lo kher mai. Lalsaingura chuan, A tua chu nge mawi ni ve teh ngawt le? tia a lo melh khui khui pawh chu ngaihsak duh lem lo hian. Chengrang pakhat zawk chu a han ban a. Lalmaw i nih. I ta ni lo kawl zawng a fel lo ve. Ralchhinga Saitluk pasal tha a nun in laksak tak a fapa ka ni e. Fiahke kawk a han ti pah hian Lalsaingura chu a han hnaih a. Engmah sawi zui tawh lem lo hian a han beng ri nghal thlawrh mai zawng. Lalsaingura chuan la zam mai bik lovin, Mai mai che chuan le, tlangval te u rawn pawt chhuak rang ro a han ti tuar mai a. Pasal tha ṭil chhunga chuan, Lalpa, tuman an tanpui lo vang che. Dikna nena ro i rel lai kha chuan i lam tang zawng kan ni e. Mahse tunah zawng i thil ti engkim kan hre tawh a, tumah lam tang reng i nei tawh lo. Val upa ti lo lam ve te ni se, biak tur an awm tawh na hek lo. Engvanga hetiang em em a nun sual pu ta nge maw i nih chu le? A rawn ti ve leh thung a. Lalsaingura chuan, Uai, ka pasal tha pawhin min phatsan ta ni maw? A va han mak leh zel em? Mahse pawi lo ve. Ka tih tawh zawng ka duh thu reng a ti ka ni e. Tunah rang takin chhuak ro, a nih loh chuan in vaiin in thi vek ang a han ti tuar mai a. Chaltawna chuan, Lal rilru sual tak zawng i lo ni e tiin a khabe ah tak a han chum leh bur mai chu. Lal Saingura chu a ke vawr dun thawt khawpin chhuat laiah thal ta tawp mai. Lalnu Kaplina chu ding khawng rengin a pasal tlu reng pawh chu buaipui ei lo va. Hetiang em em hian a pasal hi a sual thei pawh ring ngai bik hauh lo va. Chutih lai tak chuan pawn lamah thawm rawn awmin Lal fapa Sailianlala chuan, Tute nge kan in zah lova rawn kai chu? A ngam chuan min lo dang rawh se tiin Lal ina rawn tlan lut ve nghal puat mai a. A pa lo thal der in beng kang mek a han hmuh chuan, Tu tih nge? Mawhphur ngam in awm em? a rawn ti lawng lawng a. Chaltawna chuan, Lal fapa keima ti ni e, a nun pawh ka zuah hauh lo vang. I duh a nih leh i pa tan i ding thei a han ti mai chu Lal fapa chuan, Engvang kut thlak ngei nih? Lal inchhung pawh i zah lova maw a han ti a. Chaltawna chuan, Lal fapa insawifiah kher pawh a tulin ka hre lo. I pa nun zawng i hlut hle mai maw? Kei pawhin ka pa nun kha ka hlut asin. Mahse i pa thupek ang ngei hian ka pa leh ka pu lo changin hnung lam atangin an kap asin. Ka pa khan inpawi a sawi reng reng em ni? Nunrawng pasal tha ral chhingah khan tu pawi mah pawng a puiin a sawi ngai lo. Chuti chung chuan a nun in laksak duh a maw? Lal in zah turin min duh em ni kha? A ni aw, pawnah ka lo nghak ang che. He lal sual tak nun hi ka lak hma lo chuan khua hi ka chhuahsan bawk lovang, a han ti chang rat mai a. Lal fapa Sailianlala chuan, Chuti lam maw nia, Engmah ka hre ve hauh hleinem. Ka pa thu dik a ni em a han ti zui ve zat a. A pa anga rilru sual pu ni ve hauh lo va, chutih rual erawh chuan a pa chhan ngam lo khawp a dawi zep pawh a ni bik lo. Lalsaingura chuan a khabe dawm pah hian, Khualvalte thanga awk tawk lek tur i ni lo, Lal fapa i nih kha. Ka thal be chhuak ngei i ni a rawn ti a. Pasal tha tial chhunga chuan, Lalpa a van mak zo zai em? Engkim val upain a puang vek tawh a. Pasal tha hrang zika chengrang i kawl ngei chung pawhin engah dawt a ila tan tlat mai. Lal i nih hi, i mite hian nang ang lal hi kan duh ngai reng reng hleinem a han ti a. Pawn lamah pawh thawm a ri luai luai a. Mipuite pawn lal in a luh ve mai chun duh a, mahse khual pasal tha leh anmahni tlangval te chuan kawng an dang vek mai si. Khawhrima chuan thu dik zawng in hre thuai ang a lo ti ve mawlh mawlh bawk a. Chutah leh lal inchhung atangin lalnu aw ngei chuan, I lo va han mak ve, i nupui lei fapa pawh engmah min hrilh lova maw? Chutiang em em a nun chhia zawng i put ka ring lova sin. I lam hawi a hriam chawi te lakah engti pawhin che la ka dem hauh lo vang che. Mahse i mite leh nangmah tan pawh a pawi sawi hauh lo nun i han la mai chu a va han rap thlak em. Mumang mai ni se ka va han ti tak em. Chutiang khawpa sual lian tak ti chung chuan engtin nge zak eih lova i la awm thei zawk chu le tiin a pasal chu en tlawk tlawk mai a. Lalsaingura chuan, Hmeichhia te chuan lal lal dan leh thuruk in hrethiam ve ngai lo vang, hnuaichhia deuh tak hian a han ti leh a. Lal fapa chuan, Ka pa, tunah zawng i lam tanin engmah ka ti thei lo vang. Ka pa zawng ni mah la, engah nge dikna dovin dik lohna chu ka tan ang ni? Aw le, pasal tha teh u, hruai ula. Mahse kan hmuh lai em zawngin zah ngai teh u. He khawtuala inpawisawi reng reng tumah kan tan lo vang a han ti a. Chaltawna chuan, Lal fapa, lal ropui tak ila ni ngei ang. Ngaihdam kan duh hle laiin vawi khat mah tlawm thu emaw, zah ngaihna dilin emaw, a dik lohna sawina ka ang hauh lova, ka ngaidam thei lo a ni, tiin Lal Saingura chu han phih chhuak nghal dawr dawr a. Mipui lo ri mur mur pawh reh nghal duakin Saimual val upa Thangchhuaka chuan, Aw le, nangni sirpui mipui teh u, nangni leh keini khuate hi kan inhlat lo bakah kan intlawh pawh dan in hai lo ve. Khawkhat ang mai in enna chen pawh kan nei. Tunah in khawtual hetiang zawngah chet lak ang ngai hi pawi kan ti hle mai. Chutih laiin pawi ti eng ang mai la tih danglam dan a awm mawlh si lo va ni. Nunrawng pasal tha ral tawn a inhria a, kan chi te tana hlut zia pawh inhai lo. Chutiang bawkin a fapa ral chhinga pawh inhria a, mual a liam tak thu pawh inhriat kha. Tu nge nunrawng pasal tha ui lo awm ang? tiin mipui lam chu han melh kual a. Nunrawng pasal tha ral chhinga nun laksak tute hriatin duh em? a han ti zui lauh lauh a. Mipui lam atang chuan, Aw, duh teh reng mai. A phuba laksak pawh kan duh alawm an rawn ti ta mai reng a. Valupa chuan, Aw le, in lalpa nge hian bul tumtu a ni e. Amah bakah in pasal tha te leh Valupa te nen chi dangte thurualpui tel bawkin kan chipui pasal tha ropui ber chu in thurualin an that ta a ni, a han ti mai chu mipui lam chuan phun nghal mur mur mai a. Chutah tuemaw hian, Chutiang ang mi lalna hnuaiah chuan maw kan lo awm reng le? A va han zah thlakin keini pawh min lo that vek lo chu va han mak zawk em? A rawn ti chhuak ta lawng lawng mai a. Chuti chung pawhin Lalsaingura chu a zak chuang hauh lo mai. Lalnu leh Lalfapa erawh an zak em em a, a lan pawn rawn lang ngam lo. Chaltawna leh thiante chuan Lalsaingura chu nawr zui nawk nawkin Sirpui mite ri mur mur thawm an hriat dan pawh zawi tial tial a, nakinah phei chuan thawm reng an hre phak ta lo. Valupa Thangchhuaka chuan pasal tha tial chunga chu han melhin, Aw le, kir tawh rawh u. Tunah zawng buaina reh tawh ang. Chutih rualin in pasal tha sial chunga rawn lan hunah lo fimkhur hle ang che u. A theih anga rangin min lo hrilh dawn a nia tiin kirsan turin a han ti a. Pasal tha tial chunga chuan an Lalpa Saingura chu han hnaihin, Lalpa a nih leh aw. I nun sual avangin hun tawp hman dan tur pawh va han tawi ta em tiin a naute nen an liamsan ta sang sang mai. Chaltawna chuan Lalsaingura chu chiang taka han melhin, I nun hi ka zuang. Mahse ka pu Raltawna lakah zawng nun i hmang rei dawn hauh lo tiin Lalsaingura ban chu han khawng ri rawp mai a. Chuti chung pawhin Saingura chu la ṭeh eih lo. Hetiang taka lal luh lul hi a tam pawn tam lo hle ta ve ang. Kut phei zawng la tuar nasa lo hle a, chutih rualin a tuar chuan a khat hle tawh thung. Tlawm thu emaw, pawi tihna emaw reng a la chak chhuak duh eih chuang lo va, a luhlul em avangin kut thlak an chak zek zek hlawm mai. Mahse Chaltawna ber chuan ngaihchan hlawm avangin engmah thu leh hla pawn la nei lo mai zawk a ni a. Chaltawna chuan Saingura chu han hnaih lehin, Luhlul chhuah zel rawh aw, a hlimawm dawn chauh e tiin han khi suk suk chung hian Saimual lam an pan ve zel a. Sirpui mipuite pawh an lalmual atang chuan an la ṭin thei mai rih lo. An lalpa leh pasalṭha te thil tih dan chu mak an ti em em mai a. Chuvang a ni maw kan val upa leh chemlina te bakah mi hrang hrang pawh rawng tak tak an tha ni an ti zui ta sap sap mai. Pasal tha tial chhunga leh nauten rawn kir leh takah chuan Lalnu Kapliani pawh rawn chhuakin, Aw le mipui te u, in hmai eng hmuh pawh hi ka zak hle mai. Sawi tur pawh ka van a ni. Engkim hmu leh hretu in ni a, tunah zawng Lal pawh in nei ta lo ve. Keini nufa pawh kan zakin enzinga awm reng thei pawh kan ni lo. Kan liam ve mai zawk ang e. Min hrethiam ula, in Lalsaingura thil tih pawi tak hi hriat reng sak tawh lo hram turin ka ngen a che u tiin mipuite chu han hmachhawn a. A hmelah reng a zak hle tih pawh chiang. Mipui lam atang chuan, Khai, Lalnu chu tiang tur a ni lo. Kan Lalpa thil tih sual avangin nang leh Lalfapa tan harsatna tur a awm hleinem. Lal nei lova awm thei kan ni lo. Lal dang pawh kan duhna hek lo. A tu emaw zawk zawkin lalna in chang tur a ni, an rawn ti ve leh ta luai luai mai a. Lal fapa Sailin lala pawh rawn lang ve in, Ngawi teh u, ka nu sawi ang khan kan tan leh in tan a tha zawk ngei ang, a rawn ti ve a. Mahse mipui lam chuan, In mite lainatna chhe te talin nei chuan liam lul suh u, tiin tih tak zet hian an chelh zui ta tlat mai a. Pasal tha tial chhungah chuan, Aw le, Lalnu leh Lalfapa te pawhin mipui ngaihdan zawng in hrechiang ta e, khaw dang hawina chhan tur a awm lo. Lalfapa pawh puitling a ni a, mitin nel a ni bawk a, lalna chang awm tak pawh a ni e, a han ti a. Mipui lam chuan, Lalfapa kha lal tan kan duh e an rawn ti rual dual dual a. Chutah zawng Lalnu leh Lalfapa tan pawh engmah sawi theihna a awm tawh bik lo. Chutih laiin Saimual val upa te pawh liam zelin Lal Saingura pawh kut thlak zui a ni lem lova, amahin a kal ve zel a. Saimual khuan han kai zet mai chu mipui thinrim chuan Lalmual an rawn thlen hma hmain chilhlum an duh hial tawh a. Pasal tha hrang chu la rawn lang ve vatin Aw le, mipuite u zah ngai hram tawh u. He lal hi kei ngei pawhin hleh ral thak ka duh a ni. Mahse Saitluk khua thlen ngei a tul ang, a han ti a. Valupa Thangchhuaka te chuan lal in lam pan pui zelin Lalpa leh Lalnu bakah Mualkil te chuan Lalmual an lo nghak thap a. Lalpa chhunkunga'n Saingura lo hmu chiah mai chu a pa rual zet awm mah ni se zahna reng a nei tawh bik lo. Nang hi maw a der a that thiam em em lal chu tiin a han beng ve sawk sawk a, Saingura pawh then ṭak ṭak mai. Chhunkunga chuan, Engkimah tha awm tein min rawn dawr a, hetiang in tum vang vek hi maw lo ni mai mai a, khawi maw tiin Chaltawna chempui chu banin Saingura ban uai thla zuar mai chu a taksa chil rawp khawp hian a han sat ta mai zawng. Saingura pawh ṭe ta vawng vawng mai. Chhunkunga chuan a tlangval te chu han en in, Lal inah pawh rawn kai reng reng suh se, tenawm lutuk mai. Tui leh chaw pawh pek reng reng lo tur. A lo pe apiang te chu keiman ka that ang tiin Lal ina luhsan zui ta hmiah mai. Sirpui khawpa ngai ve taka lal, buhchang rum leh sa nena inti lal taka lo khawsa thin Lal Saingura zet zawng A sual em avangin a lalpui ngei chuan a ban a tan sak ta a ni a. Lalmual lai takah dahin a duh apiangin an vawm leh fawk mai thin a. Chaltawna hian Saingura hi Saitluk thlen ngei a tum avangin uluk tak an ven a ngai let zawk ta hial mai. Lalpa Chhunkunga chuan tlangval pahnih liam tirin Ralchhiang leh Hrangzika thattu zinga a meizang hlaptu ber pakhat an man thu leh Chaltawna leh Lalfapa Lianngura ten khuan rawn thlen tur thu hriattir turin a tir liam a ni. Saitluk Lal inzau pui maiah Mualkil mai bakah Pasaltha leh Valupa te chun thu kual pup mai a. Lalngurkunga chuan, Aw le Saimual Valte khan inthuken chu han sawi rawh u le, a han ti a. Saimual Valte chuan thil awm dan chu han sawi par parin an sawi zawh chuan Lalpa chuan, Aw le, khatiang kha ni si a, engtin nge kan ti tak ang le? Lusei chi te zinga tih dan ni ngai hauh lovin a nun pawh laksak ni la, dem kan kai hauh lovang a han ti a. An han sawi zui ta mai chu an thin a rim tlang bawk a, an duh che hlawm hle mai. A tawp berah nunrawng pasal tha tih hming hnai sai lo zet mai rawn pu chhuak tu ber ral tawna chuan, Ngawi teh u, ka fapa ka chan a, chutiang bawkin ka makpa ka chan bawk a, he Lalsai ngur an tih hi zawng ka duh danin ka tih ve awm e. Kei ngei pawh hian hun bi chhiar tur pawh ka nei tam lua tawh awm lo asin. Sirpui Lalsai ngura zawng se chhun ngatin ka chhun hlum tur a ni. Chutia ka tih loh chuan ka dam thei hauh lovang a rawn tih takah chuan Lal leh Mualkil te pawn se chhun rapthlak zia hai lo teh mah se ral tawna chan an dawnpui chuan awm an ti ngei mai. Dan pawh tum mah se an dang thei dawn lova, a dan pawn dang ngam na hek lovang. Ni e, ral tawna zawng mipa ah pawh pasal tha ngang a ni bawk a, a fapa leh a fanu pasal thihna hi tuar hle mah se a ti lang em em lova. Chhinghniangi, Ralchhinga nu leh a nupui Dengpui te zawng an lunglen a la bang thei hauh lo va. Thangchhuah kim i ni se, a nu dung thulin ṭah zai a la bang thei mawlh si lo. Upa thu hla ah nupa ṭang ṭhen zawng dar leh lam sah thlak ang a ni an lo ti mathlawn lovin, a tuartu tan zawng chu ai pawhin a na fe zawk ngei ang le. Raltawna berin duh dan leh tum dan chiang tak a neih miau avangin midang tan thuhran lo neih pawh rem tawh lo va. An rilru te te chuan an rawn thlen hunah chuan naupang chu dai lamah liam tir vek a tha ber mai ang an ti hial reng a. Nunrawng pasal tha rawng taka a chen lai zawng naupang leh hmeichhia te chuan hmu tam lo se tha berin an hria a ni. Lalngurkunga chuan, Aw le, mihring se chhun a han inchhun hlum meuh tur chu a danglamin a rapthlak hle ta ve ang. Midang dilna chu ni se ka rem tih loh zawng tak pawh ni ngei ang. Mahse ka thianpa leh ka unaupa ni bawk nunrawng pasal tha duh dan chu ka zahsak ang tiin Raltawna thu chu pawmpui ve hmiah mai sia. Saimual lal leh Mualkil te pawh rawn tel ve in pasal tha Hrangchala pawh rawn tel ve a. Sirpui khua Chaltawna te puitu te ho pawn kim thap bawk a. Lal fapa Lianngura chuan Sirpui lal chu han sahsawm vek mai hi duh hial a. Mahse Chaltawna'n a pu hmuh tir ngei a duh vangin Saingura chu an liampui ve zel kha a nia. Lalpa Chhunkunga chuan, Lusei lal zingah nang anga sual pawn awm ve ngei ang. Chutih rualin nang anga mite ngaihtuah lo chuan vang hle ang tiin Saingura kal lai chu a han be ve pah reng a. Tunah zet zawng Saitluk khua hnai tawh bawk a, Saingura hmelah pawh zamna a lo lang ve tan ta. Saingura hian tumah han hlo leh zah teh vak pawh nei lova. Chutih rualin nunrawng pasal tha ral tawna hmu tur chu a rilru chhungril tak chu zamin a mang ang tak zet zet a. Bing deuh chuk chukin a thil tihsual pawizia pawh hre chiang hle tawh mai. Mahse chapona hian ngaihdam han dil emaw, hnuaihnung taka han inngaihtlawm vel hi a duh reng reng lo. Saitluk lal leh Mualkil te bakah mipui lam te chuan thudawn avangin Lalmual an kim thap tawh a. Naupang zualte erawh rawl thar ten dai an hrutpui ve thung a. Engvang nge tih hre lo mahse an lawm ve em em a, an phur ve ngang mai. Zawlbuk tual a awm khawmin rawl thar te chuan an han ti phur zual a, an au ve dar dar mai ni. Tuk thuan an bar fel chauh a ni nain rawl thar ho chuan dai an panpui ta dam dam a. Naupang ten liam fel chauh a, chhun kunga tirh tlangval pahnih chuan khuan rawn thleng ta. Lalpa Ngurkunga hnenah chin an rawn hrilh a. Raltawna lah chuan a fei lian leh sei tak chu lek runin Ka fapa nun nai la ngam a maw? Engah nge ka thah ngam loh bik ang che le a ti chher chher reng mai a. Lalpa chuan, Khawlui pan ang u le. A bak zawng ka thianpa Raltawna kutah awm ang a han ti a, an tho ta sawng sawng mai. Simon Lalpa Chhunkunga chuan hma hruaiin a mualkil ten an rawn zui a. Chutah pasal tha Hrangchala chuan dawt lehin an lal Saingura chuan ngui zet hian a rawn zui ve a. Saitluk valte chuan veng ni pah fawm hian an rawn zui dam dam a. Saitluk khawlun rawn rap chiah mai zawng Sirpui lal Saingura hmel chu a dang sawp sawp ta mai le. Saitluk mualkil te rawn hnai chuan Saingura banah chuan rawn vuanin Lalngurkunga chuan, Ka unaupa fapa leh ka pasal tha nun laksak turin ruahmanna i siam a maw? En teh i dinhmun hi tiin a han beng hawi sawk mai chu Saingura pawhin na ti hle a ni tih a hriat theih mai a. Raltawna chuan ngawi renga Saingura ban reka rawn vuanin, Min la hria ang chu maw tiin dam zet hian a han bia a. Raltawna leh thlah te zawng an dam zawh poh leh hlauhawm ting mai an lo ti thin reng a ni. Saingura chuan khur dar darin, Ka la hria che lawm a han ti ve sap a. Raltawna chuan, Khur mah ta che le, ka fapa in phuar a inrel vel lai khan in khur dawn em ni tiin a han kai zui ta chu midang chuan an rawn zui ve nghal a. An in chakah thingsia phunah chuan nghet zet hian a han phuar zui mawlh mawlh a. Mipui lam te pawn rawn hnaih chin lutuk ngam tawh lovin hla deuh tak atang hian an thlir ta thap mai. Seifate hun hmasa lamah khan Sechhun hi tih dan ve reng mah ni se, Sechhun thei khuan tam lua lo va. A khua zawng in zo mah se, Sechhun thei pa an tam hran lo va ni. Sechhun thei chuan a tlem berah pawh zu ngan sawmli a ngai a. Ngan khat chu ṭin khat a ngaih a ni a. Buhphur sawm emaw, an tih ropui dana zirin chu ai pawh a tam deuh tur a ni. Chumi deng tur nula leh tlangval an sawmte tan ngan sarih an ṭheng a. Sachhumna tur thing phurtu tur nula leh tlangval an sawm ang a, thing ek zu a la awm leh cheu mai nen. An se chhun lu kha kawt kai a tar tur a nih vangin thing sia kher se lu phan atan kak mawi takin an suih tur a ni. Hetiang tur hian se chhun tur pa chuan thian bik panga sawm anga se sa an hlawh ve thung ang. Se lu phan suih tur chuan sa dawt hovin ram lam panin an liam ang a. Thingkak mawi an hmuh a an kih dawn chuan sa dawt chuan Sailung var tiin lungtein vawi thum a han perh kauh kauh ang a. A hruaite chuan A khum e, a khum e an lo ti a. Sa dawt chuan Sa che chuan nan ka ti lo che a, nun tluak pang dam nan ka ti che nia han ti a. Chutiang hma chuan kih thei a ni lo va. Chutan han kit a, a tluk rual chuan kar malsawmin a thai tluk e an lo ti dial dial tur a ni. Uluk tawpa suiin a zawn ngat a zawn hawngin sechhun pa kawt lai chak an phun ta thin a ni. An se chhun tur key chu Selu Phansirata thlung betin Luka atanga a zak dawh ding lama chhun rem turin an thlung ang a. Sadawt chuan se beng rawn kaiin a chhun tupa tur chuan se fe rawn keng thung a. Sadawt chuan, Khua in aw, ka chal vawm lo chhang ang che. Sakung a tho va, Khua in aw, ka chal vawm lo chhang ang che. Thaw hmun a thaw va khuain aw, ka chal vawm lo chhang ang che, a han ti lauh lauh ang a. Thiam hla chham zawh hian a chhun tupa chuan, Ka chhun tirhna ni rawh se, ka lam tirhna ni rawh se. A ni a thla dang lovin a kum kipin ka chhun ang ti a chhamin sial chu han chhun zauh ang a. Lehhawi leh tawh miah lovin inah lut ang. Chu chu Sadawt khan a zui lut dawn a ni. Se chhun hi ni sarih serh tur a ni a, se lu kha tarna tur se lu phanah thla thum hmel hmuh tar tur a ni a. Mahse tuna sai tluka thil thleng mek erawh se chhun dan pangngai a ni lo va, thinrim puak keh vanga thleng a nih vangin a dan a dang kher mai. Raltawna chuan a fei lian zet mai leh sei zet mai chu rawn lek chhuakin Sirpui Lalsaingura hma zawn takah chuan a han ding a. Ka fapa nun i la maw? Nunrawng pasal tha chi leh kuang chunga kut thlak pawih zai hre lo vem ni? Midang tan hnawksak ni se a thla vang hi ka hauh hauh lo vang. Mahse chutiang a nih loh zia i hria e tiin Saingura nakah chuan a han chhun ta zawk mai a. Lal Saingura pawh chu ṭe zui vawng vawng mai. Raltawna chuan, Ka duh ai nila ṭe zawi a tiin a han chhun leh siah siah mai a. Saingura han rak vawng vawng mai chu lainat awm tak zawng a ni. Nu leh pa, nu nau lam te chuan en pawn en tha ngam lo va. Chaltawna erawh chuan a pu chet dan chu hmaih nei miah lo hian ngun takin a lo thlek ran a. Saingura hlauhlawp taksa atanga thisen rawn per chhuak sawk sawk pawh chu Raltawna hian hrehawm pawhin a lang lo. Raltawna'n duh tawk a ngah hnuah a lu lak chem hrawl zet mai chu rawn lek chhuak a. Lalsaingura ang chap chap hrawk chu dimna leh ṭihna tel hauh lo hian a han zai zui bawrh bawrh mai zawng. A lo hmutute chuan rapthlak an va han ti ngai em. Chutah Saingura lu chu khai thi tluk tlukin, Se lu mai mai pawh thla thum kan tar maw kha, he pa lu hi chuan rei tak tar hlawh rawh se. Nunrawng pasal tha leh thlah te chunga nunchhia nei zawng hetiang hian awm zel rawh se ti ta hmiah mai a. Hun kal zelah phei chuan naupang ho te chuan Sirpui Lalsaingura lu ro in tar vu mai chu inthem thiam nan tak an hmang a, uite lain an bauh leh ul ul thin. Lal ropui theihna nei inti leh ropui nih duh luat avanga a chipui pasal tha nun laksaktu tawpna chu ropui lo hle mai. Saimual lal chhun kung leh mite pawh zan hnih sai tlukah riakin khaw lam pan zai an rel ve leh tawh a. Sirpui lal nun an lak dan rap thlak tak chuan khual pawh a thang thuai a, sawi zui a hlawh kher mai. Khaw thenkhat ngaihdan pawh inang bik lo. Nunrawng pasal tha em em hi chu ti leh a lutuk deuh a ni tih an awm laiin Saingura dem ta zawk pawn bo bik chuang lo va. Saingura thih dan chu than thanin lo thang mah se Raltawna hian pawi pawh ti ve lo. A fapa Ralchhinga thihna hi a tuarna em em mai a. Thangchhuahkimi te nufa ni se, mi ten hmeithai mai mai an tih tur chu duh loh avangin an in lamah hruai let bawk a. Dengpui erawh a ruk takin tuarna hle mah se, a fapa Chaltawna avangin nunphung pangngai reng hlawh a tum lo va. Chaltawna ngaihtuahna erawh a la vak thui em em a. A pa leh a ni pasal nun laksaktute kha an tam hle tih pawh hriat chian bakah chi dang pasal tha ten tel nawk mai tih pawh hai lo va. Sirpui pasal tha sial chhunga ber a lo put bo hman si a. A pa cheng rang ber pawh a la la kir rih lo nen sial chhunga hian khawi nge pan ang tih mawlh mai a ngaihtuah reng tawh a ni. Chutih laiin in lamah pawimawh ta hle mai a. A pa awm ta si lo. A pu ral tawn a ni se a tar tawh nen a thiante ai mahin hun a nei ta lo zawk zel a. Midang phak lo bik ni a hreh ve em em mai nen. Lianngura leh Zahlira ten san lak chang pawh hian a ni zawng a hming a lang khat hle. A ni ve lah tak a. Chaltawna hi a kum bih zawnga te chuan Zawlbuk kai ve chauh mah ni se. Tih tawh lam ti chiam thin a nih avangin lo lam hna lo tul ve thin bawk nen a ngawrh em em mai zel a ni. Sirpui lamah pawh an duh vang ni hauh lovin mipuite nawrna avangin Sailianlala chuan rorelna thutthleng a thut ta a. A hovin bul an tan tha ve leh dawn chu nia. Engtia han tih tur nge, engtia rorel tur nge tih pawh harsat ve hle a. A pa Saingura khan a chhung leh kuah hi enkawl mumal lovin thu tha han infahna pawn nei tlem em em a. Chutih laiin pasal tha tial chhunga leh a nu kap lianin awm erawh Sailiana la tan hian a hlu zual ngei mai. Miten lalna an dah ropui em em a, an lalna tur daltu chu engti zawng pawh a tihchhiat vek an duh laiin he lal fapa tuna sirpui lal ni ta hi chuan lal ni aiin mi naran nih hi duh tlat thung a. Hetiang rilru hi pu vek ta ila kan hnam leh ram hi a nuam min hma kan va han sawn dawn em? Lalna leh thuneihna inchuh reng rengin kan hman hlel a, insawichhiat leh inchirhthehna nen a ni lo ni anga sawi chunga ram hruai chung hi chuan ram that ngaihna a awm ngai dawn lo va ni. Sirpui pasal tha sial chhunga pawn a tum ram za hau lalna khua tawnzang chu thleng ta ngei mai a. A nau pahnih nena liam an ni a, Lalkhuangcheva chuan lo lawm viau tura ngaih tehlul nen chutiang lam chu ni ta hauh lo mai le. Sial chhunga chuan, Lalpa i pasal tha te tanpuiin, keimahni chi te zinga pasal tha te pawh hminin in duh berin ti tawh a. Tunah ka sawi tawh angin kan khawtualah buaina a thleng ve ta thung a ni. Min pui lo chuan kan ral thei vek hial ang a han ti zawm leh a. Zahau Lalkhuangcheva chu nui ta uar uar mai. Lusei pasal tha chu inti ve awm sia, ka ngai nep hle mai che. I chi te phatsan tu i ni hre lo nge? A khai mi pangngai ni tura ka han ngaih leh che chu le, i hrethiam phak ve tawp nang. I pasal thatpui nunna la tura i hman hlel a nih chuan i chipui ni lo lakah zawng rintlak i ni dawn hauh lo mai. Rang takin ka khuai chhuahsan ula, chu chu in tan a tha ni mai. Rawn lang leh tawh ngai reng reng suh ang chu a ti ta hlur mai a. Sial chhunga leh naute tan sawi tur a vang ngei mai. An hmel hriat ve te ni se tum an hmu lova, a lan pawn rawn lang eih lova ni. Tuang han tih chhah in han nawr zui viau dawn pawh ni sela, nun chan thei reng an ni bawk si. Chutah, Lalpa va han mak dawn ve. Harsatna lian takin nei avangin kan chipui phatsanin kan theihna zawng zawng nen kan tanpui che va nia. Tunah nangmahni avanga hetiang awm kan nih hi a han ti leh a. Lalkhuangcheva chuan, Tanpui kan la ngai reng reng lo, kan beiseina hek lo. Lusei chi tawh phawt chu kan hmel man ni zawk. Inchhuak dawn nge ka tlangval te ka theh chhuah tir dawn che u. Ka phalna pawh la hmasa lova ka khuain rawn dai luh manah chengrang fung khatin chawi tur a ni a ti ta mai a. Sial chhunga naute lain an hlau nasa mai si. Sial chhungah chuan ral chhinga silai chu han melh zauhin chu lal inah chuan hnutchhiah zuiin an chhuahsan zui ta. Sial chhungah hian fing inti zet maiin a thurualpui a chipui khua te pawh tlawh lovin tawnzang khua pan kha a ni a. Mahse beisei ang leh a tum ang a ni lo lutuk chu a thin pawh a rim ve ngang mai a. Engtiang pawhin han thinrim mahse tih thei erawh nei mawlh si lo. Ha chang thialin, chu lal min tih dan mai mai chu thinrim luat avanga ti khur dur dur chungin ui dawi zawk ang maiin ṭiau lui pawn a liam ta hna hna mai. Hetia tawnzang lal insial chhunga te lo tih let erna chhan pawh hi a nihna takah chuan pawi lam te hian ral chhinga hi haw ve bawk mah se an huat ber zawk chu ral tawna a ni a. An pasal tha te suat nasat em avangin pawi chi te hian nunrawng pasal tha tih hming hrim hrim hi an haw em em kha a nia. Sial chhunga te hi an hmanrua angin hmang thei mah se, thurualpui tak tak tur leh ai hnah phahpui tak tak turin an rilru hian a pawm reng reng lo va ni. Khai leh helai hian duhtawk leh phawt ila, bung 12 na kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia. Khawiah pawh awm ila, engtik lai pawhin Pathian hnaih hi tha a ni.